zavaiin ZNP hmingin chibai ka buk a che u. Hei keini hi ZNP chhunzawm zel tur a vawiinnia Zoram mipui hma rawn puang thar leh te an ni a. Press statement hi tihian ka han siam a, kan chhiar zung zung ang a, kan hmanhmawh bawk a. Tin, a dik lo engemaw inkalh thel deuh a awm a nih palh chuan nangmahni khan in lo her rem mai dawn nia. Zpm Elected Office Bearer te hian term period a lo tawp tak a, interim period a lo tawp tak avangin zpm General Headquarter Political Affair Committee, PAC, kan tih te chuan Extended zpm Office-ah meeting neiin July ni 15 khan neih a ni a. PAC ah hian VUC kuta thutawp siam tir duh aiin PA Party Constitution anga Executive Committee kuta thutawp siam a thlen ni se tih duh lam hi kan tam zawk a ni. Tuna hruaitu dinglaite chuan interim hruaitute term hi kum 2023 General Election thleng hmang hman tlang ni se ti a van upa kuta inruat tir an duh thung. Chutih laiin keini lam chuan tah hian Pu Duma hoin Constitutionally a Executive kuta dah a thutawp siam tir kan duh ve thung a, chu chu Party Constitution ah chuan Executive in thutawp a siam thei a siam theih loh leh a duh ang chu VUC kutah thutawp siam turin a dah thei ang tih kha kan Constitution a ni. Hemi nia kan meeting ah hian chair lam atangin opposition lai in Congress leh mnf te pawhin inthlang ngai lova kan inthlang ngai lova zpm pawhin inthlang lovin interim period chhunga hruaitu elected OB te hian full term 2023 thlenga hmang turin VUC kutah thuneihna pek a inruat tir mai ni rawh se tiin rawtna an siam a. Nasa takin member te min nawr a ni. Keini lamah chuan constitutionally in executive kut ah dah a, executive committee chuan tha a tih angin rel mai se chu chu party chuan a pawm tur a ni tiin kan tang ve thung. Nasa taka kan in thu kan inchuh hnuah meeting chuan hetiang thil hetiang hian thutlukna a siam ta a ni. September ni sawm ni 20 ral hmain Executive koh ni se, rel ni rawh se. Hrileng avanga meeting koh a theih loh chuan PAC Committee in thlir hmasa leh phawt rawh se tiin thu kan dah ta a ni. July ni 15, 2020 leh August ni 7, 2020 chhung hian zpm party chhungah thil duhawm lo tak a lo thleng ta. Executive Committee koh hun nghah a nih chhung hian PAC Extended Meeting ina a thu lo dah tawh chu an phuang zar duh lo a, Executive Committee an ko duh bawk lo va. Chumi karah chuan Pu Lalduhawman inleng a nei a, a inleng hi zpm hruaitu te an ni. Heng a inleng te hi group thumah insiamin Hetiang group hian group khatna zpm mla panga te mla pasarih kan nei a, pahnih an chuang a nih chu. Group pahnihna zpm legis legal cell member te, group thumna zpm elected OB te leh Secretary General kan nih te kan neih a nih chu pakhat te lovin. Pu Lalduhawma mla inleng te hian Thu thuhmun, thuken inang vek a hrang theuhin ni hran theuhah an zuk sawipui a, heta an thuken tlangpui chu hei hi a ni. President hi chuh lo turin Party President a nih chuan mla atangin an disqualified anga, mla fund te, mla te hamthatna leh a dawn tur zawng zawng te tin Assembly House-a performance tha tak tak te chu An chan vek tur thu chu chu party tan hlauhna nasa tak a ni a, mla a nih loh chuan party tan channa a ni ang, kan thatpui loh zawk, kan thatpui lo zawk ang tiin ZPA mla zingah helai te hi tel lo tur a ni kha. Pu Lalduhawma hnenah hian elected OB General Secretary telin, Secretary General telin a hran pain an leng a. Anni hian Chief Minister candidate-ah an dah tur thu leh party chhungkua-a hnungzuitute ZNP mi leh sa te pawh appointment chungchangah a mi duhsak zawng leh a ngaihpawimawh zawng te chu inthlahrung miah lova thlena lo ngaihsak a pawmsak zel an tiam bawk a ni. Committee na chair lama chair lam duh dan interim term VUC kuta dah chu a lo hnial ngar ngar a lo hnial ngar ngar thin ni mah se thiam tak leh mawi tak leh duhsak tak anga thlemna chu hnial ngam lovin an barh luih chu a lo amen sak ta a ni. Pu Lalduhama hian a hnungzuitute ama tana kumkhua a rinawm tak leh dinchhuah hun nghak le lem em a, lo thirtute pawh tumah rawn hman lova a chhanna hriat nghal an duh si bawk avangin an rawtna a lo pawmsak chungchangah hian ZNP mipuite hnenah hriatthiamna leh ngaihdamna kan dilsak tak meuh meuh a ni. Pu Lalduhama politics zinkawng hi a bum bovin kan lainat tak zet zet a ni. Tin, August ni 12 ah PAC Extended Committee neih a ni leh ta a. Committee naah hian member tam zawk ten Constitutionally a Executive Committee kuta interim period dah kan duh leh a, Executive member te an zahawm em avanga palzut lo hram hram turin kan ngen laiin Chair lam atangin ngaihdan Ka nei tia sawi tawh lo turin member te a kutin a zak thu a, tichuan committee chu a ve tawh ta a ni. Secretary hnenah chuan ti hian ziak mai rawh tiin zpm General Headquarter hruaitute term tawp chungchang ngaihtuah turin Executive Committee hi September thla 2020 ral hmain kan lo thei ta lo a niin kan hria a, chuvangin Val Upa Council kutah General Headquarter hruaitu thar ruat tura ngen ni se kan ti, uncondition-in tih a ni, unconditional-in Val Upa Council kutah dah turin tiang chuan a minute tir ta a ni. Tin, Thingbul lungbul Kachin missionary te kaltlanga chanchin tha hmang a zawn chhuah Zofa te hian Lalpa chhiahhlawh Pastor Chhawna hmangin kan kawng tur hi sawi lawk a lo ni tawh a, Pastor Chhawna hnenah inlana bu chhut kuana phek za parukna chiang takin a lo lang. Var parh neitu chuan arsi hnung ber ka ni a, ka eng hi ni engin a rawn thlak dawn en rawh a lo ti a, ni a lo chhuak. Ni ek chhuang, ni ni lo chhuak eng rih hnuaiah chuan hnam hruai turin mihlim ho chu ni engah chuan an la mup mup a, kan ram chu pan lam neiin a lo kal ta tih a ni a. Heng kan ram political party te rorelna an kuta pek a nih tur turah hian party hming a lang ngai lo a, symbol chiah a lang thin. Pastor Chhawna inlarna hmuhah hian lukhum a lang lo. Kan rama roreltu turte symbol chu arsi, aw, sai, ar, kutphah arsi leh ni chiah a lang a ni. Inlarna ang zelin A lo lan hun a awm, keini Zoram Nationalist Party te hian ni symbol a hmangtu Election Commission of India pawhin recognise leh register thlap kan ni. Keini ho hi mei mit lo a lo tuah nung hram hram turin kan in thar leh a, fatu turin vawiin ni hian kan rawn inlar a ni. Tin, ziak lovah tlem kan sawi belh lawk ang e. Pu Lalduma hi IPS Hna bansanin, a hna ropui tak bansanin remna leh muanna a lo chhuak a. Zoram tana thil tha leh chenfak awm tih em em la nei thei hrih lo mah se, Pu Dua aia policy nei tha erawh an la awm lo. Pu Dua hian tlin lohna leh fel lohna tam tak nei ve mah se, ani ai Zoram dinchhuah nana mitling an la awm lo a, ring leh hria te kan ni. Tin, party chhungah he zpm he zpm rorelna hi keini chuan dictator kan ti a, dictator rorelnaah hian thahnem ngai tak leh Zoramah party pahnih naupang satel nei ang maia. Inkawihthal chhawk reng hi Zoram mipui ten a bik takin Aizawl mipui mahni awm thei sorkar ngai ve miah lo rual ho te intellectual circle hian change an duh a, chu change an duhna chu zpm mla candidate ah khan independence ni mahsela chiang takin a lang a, amah erawh chu zpm rorelna hi dictator taka ro an rel avangin he Zoram mipui leh Aizawl mi tak tak ho hian him pual anga lang hi a din chhuah kan ring lo va, Zorama ni chhuak lo her leh zel tur hi keini ho hian hlim tak leh lawm takin bul kan han tan leh a, he meithi tur hi keinin kan kan chhawm nung leh ang a, tichuan Zoram mipuiin Chi tak leh duh taka min pawm ngei kan ring a, tin, nihna te pawh vawinia hian headquarter angin kan la insiam em em lo a, convener angin kan han kal a ni a, hengah hian hruaitu tur te pawh vawiin nia policy hlui tak tak, hmanlai policy hlui tak tak ni lova thalai huang te dinchhuah theihna tura Zoram dinchhuak thei turin mi Mi intellectual tak tak, thalai lehkha thiam rual tam tak in awm a, an awm a, chungte chu hruaitu turin kan rawn zawng dawn cheu a, kan rawn sawm dawn cheu a ni. Mi tu pawh mahni insit miah lo a, he ni chhuak hnuaia rorel tur hian in lo inpuahchah turin kan han sawm duh bawk cheu a ni. Tikhan tin Zoram mipuite hnenah a bik taka min lo thai lan sak ve hram hram tura kan han ngen che u chu ZNP khawt tin leh hmun tinah block te veng tinah unit te neih sa kan nei vek a, khang ho zawng zawng kha a ngai ang theuh a lo kal turin kan chah cheu a. Tin, he ZNP mipui tan hian zpm chhungkuaah hian hmun a awm loh zia hi a takin kan luh chilh a, a takin kan hria a. Chuvangin, Nisimmawl hnuaiah he rorelna hi a lo lan chhuah theihna tur atan a ngai ang chiah kan unit leh kan block te pawh lo inrel bawl leh nghal vek turin hei kan han chah mawlh mawlh a ni tih lai te kha uluk deuhin min han thailan sak bawk turin kan han ngen chu a ni. Sanghluna, PSC member, Sanghluna, Pu Sanghluna. Aw Sanghluna ka nia, Zarkawtah kan cheng. Aw. Kei hi ZPM ah khan adviser hi ka awm. Aw kan. Kan recognition hi a la tawp lo a, tih tawp a la ni lo a. Tunah hian engkim file leh document pawh a lo la kal reng a, chu chu a tul anga chhunzawm leh kha a ni mai. Aw, kalpui reng e. MP angin Election Commission atang pawhin lehkha a lo kal reng. ZNP mipuite i hruaitu kan nih leh nih loh vanga vawiin nia hianin ZNP ni leh kan ni lo va. Tunah tunah kei keimah ngei pawh PAC member ka ni a, chuan Pu JM Bura hei ka bula mi hi Secretary a ni a, a thlang ami Pu Zui hi Secretary a ni a, a thlang leh Pu Pa Hliara hi Secretary a ni bawk a. Ka ka ding lam ami Pu Rinmawia hi adviser a ni a, tin a chhak ka Pu Sena hi adviser a ni bawk a, tin a chhak leh mi khi kan thalai secretary a ni bawk a. Vawinia rawn kal thei lo. Vawinia rawn kal thei lo tam tak an awm a, kan adviser ni bawk Pu RK Zava te pawh vawinia chhiatna avangin an lo lang thei lo va, tin thalai. Hruaitu elected OB zinga mite pawh Venia an lo lang thei lo a. I chu chu nihna leh nihna lohna lam a ni lo va. Party ah PAC meute member han nih tawh chuan nih vak tur a awm tawh chuang lo. Elected OB kan khel a nih loh chuan chu chu party dinhmun a ni a. Amaherawhchu he zpm hi ro a rorelna a engamah a hma hian a rorelna hi a fuh lo kan ti a. Zoram mipui mithiam rual zawkin an hmuh dan leh a chhung pawn lam him kual si a chhung nget hi vawinia hian sawi sep sep in hre theuh ang, in hre fo ang. Amaherawh chu vawinia hian a takin keini chuanin Thailand kan duh a, kan nihna dik tak kan symbol ah hian Zoram hi a lo chhuah tur kan rin leh kan inngah tlatna kan lang a ni. ZPM ti hian kan chhuahsan kha. Pu Duhawma hi a tel lo va, ZNP atanga ZNP atanga mnf aw zpm a kan luhpui kan mla H Thangliana pawh Kawnpui bial a nia Tuirian ani pawh zpm chu a la ni a. Mahse zpm mla kan neih te hi Assembly Speaker khan zpm Legislature kha min pal sak ta lo va. Tunah chuan enge an nih pawh hi a chiang ta lo va. Party ang chuan keini chuan a hma atanga kan lo thawhpui a hnung kan zui a nih avangin Pu Lalduhawmei chu kan ta kan ngai a, Pu Thangliana pawh hi kan ta kan ngai tho. Mla dang pawh hi kan rilruin mi hrangah kan en chuang lo va, amaherawhchu zpm anga thaw ho kan tum mek laiah in inthleina a tam lutuk a, chuvang chuan chu inthleina chu siam that kan tum a, a siam that thei lo va. Nichina Pu Sangluna sawi ang khan dictatorship a nasa lutuk a, kan mi leh sa te rilru na a. Kan sawisel a, siam tha rawh u, i siam rem ang u kan ti a, kum khat chuang kan bei tawh a. A bik takin keimah chungchang thilah elected OB in ka beng chhen deuh hlek avangin nikum November ni 27 khan Party President room ah min ko a, min koh rualin midang pawh an lo ko ve tho a. Chungah chuan siam rem turin kan ti kan ti chung pawhin tun hi kan thleng a, a tih ngaihna awm lo a, kan inpum khat thei thawt lo a. Kan policy Zoram Nationalist Party na kalphung thar kan tih hi min kalsan deuh niin kan hria. Chu chu kan sawi tel hram duh a, hei hi kan la ding reng a ni. Pu Duhawma hova kalphung thar policy kan lo siam hi kan la chung keng nung reng dawn a, zpm hian a kalsan deuh in kan hre deuh tlat bawk a, chuvang chuan zpm hi kan din thar leh a, kan kan recognize na te register te la nung vek a, tunah chuan office pawh kan nei tawh a ni tih te kha kan sawi tel nghal dawn a ni. Tin. Engtin maw khawngaihin? ZNP chu a lian sa zawk hrim hrim alawm. ZPM ah hian ZNP a lian ber. Member kan ngah ber a. Unit pakhat mah an nei hleinem a dangte chu lehlamah chuan. Tin. Val upa chungchang hi han sawi leh ka duh lawk a. Engti mai tih? Aw. A ani hriatpuina tih chu kan ni hran em em lo. Ani chu independence aw mla a nia ruling in an tih dan takah an vai hian. Tin, englo hi VUC chungchang hi kan hre duhin ka ring a. VUC hi mithiam tak tak IAS pachal te IPS pachal te kan nei a zpm ah khan. Amaherawh chu VUC hi tuna zpm ina headquarter in a rorelna a hman danah chuan an thuneihna bak piah lam thlengin an duh dan leh an duh loh dan a kha an tihtir thin a. Chuvangin VUC hi nakinah chuan Pu Pu kan General Secretary General te phei hi chuanin a ning ber ala nih ka ring a, a duh anga a kal theih lohna tur kawng eng emaw kawng tam takah. Chuvangin he kalphung hi keini chuan a dictator kan ti a, a democracy lo kan ti a. Chuvangin dictator sikul tiin kan sawi thin nghe nghe. Chuvangin ringtute ramah eng rah tak tak mah hi a chhuah kan ring. Kan rin loh avangin he ni eng hnuaia Zoram mawi taka sorkarna leh Zoram mipui hlim taka a lo kalna tur hi vawiinni hian bul tan lehin mei thi lek lek tawh kha kan tuah nung leh chiah a ni. Kan han mek a ngai chung berah top floor ah khan aw Party flag te pawh kan tar sak bawk. Flag pawh kan tar vek tawh bawk. ZPM chu ZPM a nia, ZNP chu ZNP a ni. Thalai teh kha a ni mai. Tumah zpm an awm lo, ex pawl paruk infinkhawm a nia, pawl paruk infinkhawm kha zpm an ti ni mai. Tah khan Sanghnih leh kum 2013 mla General Election ah khan ZNP hi a mal din a ni. A mal din khan postal ballot te nen vote nuaih khat leh 400 a hmu a ni. Aw 4000 a hmu a ni. Chuan tun vote tah khan NLA PC in vote 30,000 40,000 vel a nei a, Exodus Pu Sapa ho phei chuan 800 vel an nei. Chu vawiin a tam ber kan ni. A tam ber kha vawinia chuan President Exodus, Vice Exodus leh Kohhran a mi, tin PC a mi, chuan Treasurer Exodus, Secretary General Exodus a ni vek mai ni. Keini ho kha chu kei pawh min hriang a chanchinbu senior ho chuan ZNP General Secretary Information Publicity mi thin kha ka ni. Vawinia chuan Secretary ka ni. I politics a lawr pawh pass lo kha keini master degree nei khan kan phu ngai ni daih mai na. Chu chu thil kalphung daih ni ti min hriatthiam theih nan chuan. ZNP tunge OBE in form thei lo? Form form chiah lo chu. Kan form chho dawn mek a, draft chuan kan dah tawh a. A hriat theih loh khawp mai. Tunah hian tunah hian kan la inhnial laih laih a, ih a then aw a thenin pu Tuirawn phawt ang rawn a ngai em? A Pu Sanghuna hi Pu Dua kaihza vengtu ber a ni a, a lang em te an ti a, tikhanin tin kei hi Zorama remna leh muanna a lo chhuah atanga la zui ngar ngar vote vote pawh kan neih hma atanga zui ka ni a, vawiin ni thlengin ka la phatsan lo a. A kut ding lam a ni, a kalna apiang a hnuai kan la ni a, motor a khalh lo tin vawiin ni ah chuan Pu Dua kan khawngaihna em em hi a dik tak chuan kan sorkar thei a nih chuan a CM kher a ngai lo. Delhi tlangah hmelhriat angah a nei tha, MP a awm rawh se tih te hi kan hotuten a min tihsak duh dan a ni a. Party President a nih chuan CM candidate tur a dang kan zawng ang an ti a. A hmingin a lemin CM candidate hi an sawi hmuh a, mahse keini chuan na kan tihsak a. Kan khawngaih a, a politics zin kawng hi heti khawp hian a bum bo zia chu keini aia hrechiangtu in ni. Ani chuan Pu Duhoma chu President thei dawn lo nia an lan avangin chumi chumi vang chuan inchhuak a ni mai dawn ni. Zoramah hian ni a lo chhuah kan nghak hlel a, Zorama ni a lo chhuah leh theihna atan hian mi tu pawh Zorama ni lo chhuahna atan hian mi tu pawh mihring hming leh pawl a hmer lo a, chu chu kan nghak a ni. Pu Duhma ngei pawh hi a rilru a rilruah helam hi a tih hun pawh a awm thei. Mi tu pawh. Chu chuan tunlai tunah chu pakhat leh maiah chuan in policy ang kha zirtir hian thil pawh lo la ni ang. Tunah hian a thar siam mek a ni a, a tin siam tawh te nen a awm meuh lo a ni. Nichina zawhna kha pakhat Pu Lalduama hian a hriatpuiin min che u tih leh helai zawhna kha ka chhang kawp duh lawk a. Pu Lalduama hian ama mimalin a thuin a hria ni mai a, keini lam chuan kan hriattir lawp a. Tin, Pu Lalduama hi hemi kawngah hian han sawifiah tel ka duh a awm a. Chulaiah chuan mnf ni ho lai khan President thannaah a tlak chungchang kha Zoram mipuiin in hre vek a, khamiah khan Pu Lalduhawma chu za a zaiin Pu Zoramthanga President-na a pawm thu a puang a ni. Amaherawhchu Pu Lalduhawma policy leh amah ngei lo zuia lo support tute khan Party dang Pu Lalduhawma hriat lovin an din a, tichuan an kal an kal a committee vawi eng emaw zat an neih hnuah ZNP chu a lo piang a, chutah chuan Pu Lalduhawma dinhmun chu mnf a a awm reng leh reng lovah khan a chiang a, tun dinhmunah pawh hian chutiang chu Zoram mipui pawh hian In hriat tel ka duh lai tak a kha a ni. A leh pakhat a zawh lawk hunah chu ke lo a ni chuan a parcel zawk khan chhuk ela a hmuh a exam parcel reng a ni a, a bak a exam parcel reng a ni. A parcel an ni pawn an hre lo ang a, keini pawn kan hre hri lo. A hriat theih loh. A har khawp mai. Hei vawiin a phel mai kan ni. Khalai khalai sawi piah nana tha ber chu zpm a kan inchhun luh khan Thingtlanga kan unit leh block group zawng zawng kha zpm in ip te pui i ban na a ni. Zpm in unit pakhat mah a nei lo. Mizoram Exodus Movement in a nei lo va, Mizoram People Move Party pawn an nei lo. Engmah khan an nei ve lo. PC phei chu lak tlak an awm lutuk tawh lo va, mahse midang ho ai kha chuan mihring chu an nei. ZNP unit leh group leh block kha kan ring tawp mai a, a then chuan tunah hian ZNP unit in kan la awm a rawn ti vek ang group ah pawh. Chu chu kan ring chho zel ang, min rawn ring nghal ro tih apiang chu kan ring chho nghal zel ang, a zat a hriat theih loh tlat a ni. Tawk mai em? Tawk mai. A ni aw, lawmawm e.